Member zawm tak Pu Lalduhawma an sawm e. An ni kha minute 15 ve ve kan pe a ni. Pu Speaker, a hmasain vawiinah Deputy Speaker thar kan nei a, mimal takin lawmpuina kan hlan ve duh a. Amaherawhchu he hmun ruak a lawm theihna tura tuartu Mara mipuite erawh chu ka tuarpuina ka hlan bawk a ni. Le kan Governor hian ngaih pawimawh bera a neih number one a rawn sawi chu ramri chungchang a ni a. Tah hian ramri-ah buaina te chinfel angin a rawn sawi a. Information dik lo pek a ni a nih ka ring a. Joint Statement kan sorkar leh Assam sorkar ina an siam hnu khan ramriah tumah intihbuai tawh loh ni se tih a ni a. Amaherawhchu nikum September thla khan Pu Chaw chhunga leiletah Assam Police in camp rawn sak an tum a, ka hriat veleh kan Home Minister ka phone nghal a, ka hrilh nghal nghe nghe a ni. October-ah Pi Vanlalhruaii Aitlang a feh tur an lo tir haw leh a, December-ah Zofaiah thing an rawn kit leh a, thla kalta January-ah khan Aitlangah hmunphiah a neituten an lak an phal lo a, kan ngaihthlak tak ang khan kan ram chhung ngeiah ID siam sak an ngai a. An ta chei tawh a ni a. Tunah hian khawlaia hmunphiah neitu thenkhat chuan vai hnenah an ram an hralh tih thawm te a awm a ni. Tichuan, Rengkhawpui News nichin maia kan hmuhah chuan kan Police te kha camp pathumah awm thin kha tunah chuan camp pakhatah chauh an awm a, mi 30 pawh an tling mang lo va. An chhuahsan tawh hmun vel ah khan Assam Police hian hmun phiah hian kek a, Mizo te keh an phal lo an ti a ni. Chutiang te chu thil awm dan a nih avangin ramri hrulah pawh buaina hian a la reh fel lova min cho hle a ni tih thla tinin provocation Eng emaw hi an rawn ti reng a ni tih hi thudik a ni a. Tin, tunlaiah hian kan political issue-ah kan ram tan eng nge pawimawh ber ang ti ta ila, kan ram rit issue hi a ni kan ti theiin ka ring a. Chumi chungchang a issue tak taka pakhat mah a rawn sawi lang lo hi a pawi ka ti hle a. Kan Minister pakhatin Republic Community Hall-a a ramria buaina awm thin chu Mizo mipuite duh dan ang ngeiin chinfel a ni ta e tih kha kan sorkar hian a pawm ta mai nge ni? Sawi ngai a ti lo nge ni? Kan hriat angin 2018 November ni 18-ah All Party leh All NGO-in Prime Minister hnenah memorandum kan theh lut a ni. November thla a ni. December ni 26 ah an ngai pawimawh khawp mai. Home Ministry and kan Chief Secretary hnenah tiang memorandum hi ka dawng a, sorkarin eng nge in sawi ve dawn? Report rawn theh lut vat ro a ti a ni. Mahse he kan sorkar hian report theh luh tur a nei lo. Tichuan, 2018 December ni 26 ah report pe lut tura an tih khan pek tak lo vangin 2019 February ni 20 ah reminder an rawn thawn leh a, May ni 19 ah reminder dang an rawn thawn leh a, August ni 16 ah an rawn remind leh a, September ni 24 an rawn remind leh a ni. Home Ministry in tuna kan sorkar hi ramri chungchangah sawi turin neih chuan rawn sawi teuh tiin vawili reminder an thawn a an chhang thei lo a ni. Chuti khawp chuan kan sorkar hian kan ramri hi a ngai pawimawh lo a tih loh thei lo va, engvangin nge an chhan loh tih hi ngaihtuah a ngaiin ka hria a. Kan member zawm tak te Pu Vanlalhlana leh Pu Zai Thanzama an star question number 82 2019 March ni 20 nia kan Home Minister in a chhanna chuan Mizoram sorkarin ramri pawm lai chiang fak a la nei thei rih lo. tih a ni. He sorkar hian rei tak kan ramri chin khawi lai hi nge tih pawm nei lovin a awm a. A nih leh independent kan sual lai te khan khawi chin atan hian nge kan sual? Kan ram chin pawh hre lovin emi kan lo sual? Hei document a awm a ni, he House rorelna sang bera kan inchhan dan hi a ni. Tah chuan Sanghnih 19 June ni 26ah kan Star Question 123na Home Minister in min chhang leh a. Tah chuan Mizoram sorkarin ramria pawm tur chin hi zir chian mek a ni tih a la ni chauh a ni. He sorkar hi kan ramri chin hre lovin rei tak a awm a, Home Ministry-ah chhanna a pe thei lo a ni. Tichuan, Cabinet meeting ina 1975 party dang zawng zawngin hei chin hi kan ramri a ni kan tih an rawn pawm ve na hi chu 2019 July ni riatah chauh khan a ni. Heta tang chauh hian tuna kan sorkar hian kan ramri chin heti hi a ni e an ti ve thei ta a ni. A mak hle a ni. Tichuan hmanni lawkah khan Gauhati-ah November ni 17ah meeting a awm a, tah chuan 1975 hi kan ramri chin a nen zuk ti ve ta a, hei official a vawi khatna Assam hnena an sawi a ni awm e. Tah chuan Assam chuan a ni leh 1875 chu kan ram chin in ti a nih chuan thil pathum pali vel rawn ti ta che u an ti ta a, pakhatah chuan kan ram chin in tihah hian khua engzat nge awm? Pahnihna chuan Geospatial extent, a area zau zawng eng nge ni? A pathumna chuan a ethnicity, eng hnam te nge an nih, tute thlah te nge an nih? Palina chuan information tul dang apiang. Hei hi heti chin hi kan ram a niin ti dawn nih chuan in rawn sawi chiang anga in rawn verify anga Assam sorkar in full cooperation kan lo peng chu. Kan lo tihpui vek ang chu. Chumi hnuah chuan Regional Committee kan din anga kan sawi zui dawn nia an ti a, chumi tihna atan chuan thla thum hun pek kan ni. Thla thum hun chauh chumi ti tura pek kan nih lai chuan thla nih ral hnuah chumi ngaihtuahna turin Committee he sorkar hian a ko chauh a ni. Thla nih chhung khan kan sorkarin ramri chungchangah enge a tih? Tun Tun February ni 17 hian Pu Speaker thla thum chu a ral dawn a, vawiinah hian kha report pali pe tur khan nikua chiah hun kan nei tawh. Meeting hi January ni 20 ah koh chauh a ni, thla hnih ral hnuah. Tichuan tunah hian study team siam an ni ta a, Chu chuan eng nge an tih tawh pawh kan hre lo va, engpawh ni se a hun hi an dil belh thei turah ngai ila, he study team hi theih tawp a puih kan duh keini chuan tha takin kan claim chin hi report pe se kan duh a, tah chuan suggestion han pek duh ka nei a, e News Bharati 2012 August ni 10 kha in en chuan Fact Finding Committee in Khulai area a dan lo a lo lut te chungchang a report na kan hmu ang a. Hei hi Bodo ho nena Bangladesh atanga ruk a lo pem lut te intihbuaina avanga an din a ni a. Hemi member 15 an awm a, chu chu Jaleswar Brahma, General Secretary, Jayanti Dharam Sanskriti Suraksha Manch in a ho a ni. He mite hian report an pe tha khawp mai. Khung lai vel ami khu foreign atanga Bangladesh atanga dan lo a lo lut an nih deuh vek thu an ziak a ni. Hengte kan tanchhan atan a tha em em dawn a, tichuan camp 300 vel an tlaw a ni he fact finding committee hianin. Tin, India Bharti Jain 2016 November ni 17 kan en leh chuan Union Minister of State Kiren Rijiju chuanin Rajya Sabha MP Zarna Das Baida zawhna a chhang a. Chu a chhanna chuan India ramah hian Bangladeshi dan lo a lo lut crore nih an awm a. India ram state 70 leh UT an awm a, Assam-ah ringawt hian nuaih 90 an awm a ni, tih kha Union Home Minister chhanna a ni. Kan study team ten khulai khawn zuk en dik dawn. An ethnicity te an report dawn. Heng mite hi India khua leh tui dik an ni lo helai kan rama awm te hi tih hi kan sawi ve tur a nia vangin thahnem ngai takin heng hi study team te pawhin an lo nei lo palh hlauh a nih chuan kan pe duh a ni, kan tanpui duh a ni. Tin, Barak Bulletin 2018 March ni 22 kan en chuan IAS officer pakhat Samir Kumar Khare, hei Joint Secretary a ni a, Department of Economics, Ministry of Finance a mi a ni a, Prime Minister Vision Report petu tura an ti a ni. Hei hian Hailakandi vialah research a rawn bei a, chutah chuan Prime Minister hnenah chuan enge a theh luh? Hailakandi area a mihring cheng 98 hi Bangladesh atanga dan lo a lo lut a ni ti hmiah mai ni. Chung zingah chuan 60 chu Muslim an ni a, 38 hi Hindu an ni, a ti ta a. Heng report te kan study group khan an tangkaipui ang tih ka ring khawp mai a kan sawi a ni a. Tichuanin mi pakhat Doctor Namrata Goswami, Associate Fellow at the Institute for Defence Studies and Analysis, New Delhi hian thil a ziak leh a, Bangladeshi illegal migration into Assam, Issues and Concerns from the Field tih a ni a. Hetah hianin a ziah leh chu Assam agitation 1979 atanga 85 ASU hovina an kalpui Assam Accord 1985 a lo tih tawp tak a kha. Khami chungchang zawng zawng kha tha takin a ziak a. Hei hi Bangladesh in ngawi renga India runna silent invasion a ni a ti a ni. Heng zawng zawng hi kan sawi chhuahna chu Pi Speaker, kan report petu tur te khanin tan fungah kan hman thiam chuan He area 1975 chin kan claim na hian tih tak zeta kan kal chuan a tha in ka ring a. Amaherawh chu a lan dan ai chuan kan sorkar hian an term chhunga tih fel loh tumin an ti khawtlai lui emawni aw tih mai tur a ni a. Thla thum chhunga tih fel tur pawh thla hnih hnuan ngaihtuah chauh mai a ni a. Hei hian Mizo mipuite rilru a ti mang ang a, a phu loh lohin kan inpuang tih te pawh a hlauhawmin ka hria. A dang leh chuan Pu Speaker, Lengpui Airport chungchang hi kan Governor-in vawi hnih ngawt a speech-ah hian a sawi lang a. Tunah hian arrival leh departure inkar khu minute 15 te 35 te a ni a. Tin, arrival rau rauah pawh Alenia te leh Airbus te an rawn tum inkar hlat zawng hi minute 20 te a ni a. Passenger kha tikhan kan in hnawh, kan in eng nge ni kan in um phak nghal a, kan tawt nghal ka tihna a nih chu. Tah chuanin passenger hi kan thlawhna hian a capacity hi mi 70 te, mi 152 te, mi 186 te an ni a. Chung zawng zawng enkawl tur chuan conveyor belt pahnih kan nei a ni. Chu conveyor belt pahnih chawm tur chuan tunah khuan Pu Speaker, luggage trolley serviceable hman tlak 22 chiah a awm, ka zuk entir endik tir vek tawh. Chu 22 pawh chu Kamrulan a hman khawlo avanga cement kai nel nual khem neng nung vek a ni. A chhe ho chu pindan pakhatah an dah khawm rui a ni. Chuvang chuan he contractor hian Mizo mipuite hi min zah lo lutuk a, tin a tawp em em a hmannia Salvation Army General a lo kal dawn avangin Salvation Army ho an zuk hna tlang tawp a, G20 kan hma bakah thla leh kan thleng dawn bawk a, zunin te pawh la mu mal lo a ni a, chutiang a tawp lutuk chuan kan airport khu tunah awm a, tar leh naupang tan Luggage trolley a awm loh avangin a buaithlak a harsatna an tawk a, tin parking area a han innawr chho tur khuan a bum bo lutuk a trolley a kal thei lo. Chutiang chu kan airport dinhmun a nih avangin Patrika Makhim an tih North East a kan journalist lar tak khan Union Civil Aviation Minister hnenah a tweet hial a ni. A pawi khawp mai. Hengte kan mualphona a ni a, tin Centre for Environment and Social Justice hianin kan Chief Secretary hnenah ziakin complaint an theh lut tawh bawk a ni a, chu chu kan dinhmun a ni a. Tin, a workmanship chhe lutuk hi first floor ah kan kal chuan departure floor ah khian Pu Speaker zuk en dik ni se tha ka ti a, floor tile size in ang lo hlir an rem a ni. A mawi lo lutuk mimal in a kan sitting room ni se kan duh miah lovang, kan zo lawk nge Pu Speaker. In zawn lo pui pui size in ang lo na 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 chu. Tin, air vent hemi AC vent te pawh hi chunglam ceiling a mi kha Engmah kawng hmang awm loin kawkalh nei nuaiin a indah a mawi lo lutuk a ni. Heng zawng zawng hi vawi khat mah hetiang building la sa ngai lo experience nei lovin kan sorkar hian a sak tir a, a chim a, a chim leh tur pawh chim leh dawn tih avangin an pawt chim chawp a, a hmunah ka zuk kal a ka zuk en vek a, tiang hian sum siam nan min hmang a, Mizo mipui hi min zah lo a ni. Chuvang chuan kan rilru a na a, heng te hi tha taka enfiah a, action lak a, e a chim avang khan kan lawm zawk nge? Class one ah te kan promote ta deuh deuh kha a ni a, hetiang hi kan rorelna anih chuan kan kal fuh lo nasa ngawt ang tih hi a chiangin ka hria a, chung chu kan sawi ve duh a ni e, ka lawm e. I lo hriang che aw. Le member zawm tak Pu Zudin Tluang Ralte kan sawm e. Pu Speaker ka lawm e. Hei sorkar tla mai tur an budget session hnuhnung bera Governor sorkar hmalak nan sawi tir hi a tawpna tur a ni bawk a, an duh chip chiar ang reng khawp a, phek 70 an rawn ziak a, chunga an han sawi chu Assam Mizoram border ah security camp atan cheng nuai 96 leh 50 tih te, Police hospital building sak nan cheng nuai 70 tih te, thil ropui tak sorkar riang rawng tan chuanin but Governor speech a han telh tur atan em hi chuanin a va te deuh em, an tang hle mai an rawn Chhawp chhuak tel heng mai kan tia. Nichina kan member ten an sawi ang khan Governor ina a sawi let deuh thaw thui khan sawi fiah chawp an ngai atang khanin kan Governor thusawi hi han lawmna tur vak hi a awm lovin ka hria. Tin Pu Speaker, ei a mak ka ti leh em em mai chu sorkar a lo pian hma leh sorkar a lo din hnua sorkarin a tuipui ber sorkar flagship programme anga Zoram mipuite pawna kan ngaih mau chungchang hi a rawn sawi duh miah lo hian kan sorkar hi he policy Chief Minister in a tuipui em em mai amah ngeiin a tissue culture tia a chingtute pawh a zuk hrilh a kha an hlawhchham a ni tih hi a chiangin ka hria. Hei kar hmasa mai khan Congress thalai ten an chinna hmunpui an zuk kal a, mau tiak hmu tur a awm lo a, a tam zawk chuan kuva hmunah an lo let vek tawh mai a ni. Chutiang ang a nih lai chuan mau chi supply na tur atan hian vaibel chhe 648, 1650 sen ral a ni tawh a ni. He kan mau chi tui taka an sawi hi In todelhna tur lam aiin sum siamna tur. Speaker, Vaibel chhia ni lan nuai zaruk leh tih zawk a nia. Aw. A kha nakinah Awle. House in a correct loh chuan. Chutiang ang chu a nih laiin sum siamna ringawt atan an ruahman a ni tih hi chiang em em mai ni. Tukin zingah kan Commerce and Industries Minister ina Mau chungchang a rawn sawi a, ani chuanin foreign mau Brandasi tih leh Latiforas lam aiin kan ram mau that zia kha a rawn sawi leh ta daih hian kan Chief Minister ina a tuipui hi a lo tha lo hle a ni tih kha a ti chiangin ka hria a, tin sawi awm ngawih ngawih a ka ngaih kan Deputy Chief Minister subject Aizawl Smart Cities Congress sorkar hmasa ina Competition tam tak kal tlang a, kan zuk tlin ve na vaibel chhe tam tak rawn hmasawn te hi an rawn vaibel chhe tam tak central in a min rawn sanction te hi sawi an ni miah lo hian. Kan sorkar hianin he Aizawl Smart Cities khawpui, Aizawl khawpui cheibawlna tur atana a sum tam zawk Sports Department-a a kal te hi an zak em maw ni le aw? Rawn sawi lan ngam miah lo an dah te hi tih hi ngaihtuahna a rawn awm a ni. Pu Speaker, hei kan Governor point ina a. Aw ni chin a ka lo sawi zo chauh a, zak tih kha kan awih lo a ni. Kha pawh kan nawt rih ang. Kan Governor ina a sawi point khat naah hian hei khulai ramri chungchanga i hmasawnna tam tak a rawn sawi a, hemi a sawi lai hian pawimawh ka ti em em a rawn sawi loh chu Aitlanga huan neitu tena an hawn tluah thei lo a an awm te, tun hnai Assam Police ina kal an phal lo a, Vairengte SDO ina ID siam sak an ngai te hi kan tawng fimkhur a ngai che eng A tlawm thlak a ni, Pu Speaker. Kan ram chhungah hmun danga hun kal kha leh chen kal tawh a, Mizo tena thlai huan kan neihna hi kan neihna ID card kala kan Mizo fate an kal luh ngai hi a zahthlak tak tak a. Chuvang chuan Assam Chief Minister ina acre sangkhat zariat zet Kha pawh kha nawh reh leh tur. Pu Speaker, min lo hrethiam dawn nia. I a serious em a, kan tawng sual palh a. I Assam Chief Minister ina acre sangkhat zariat zet Mizoram atangin kan la let a tih hi a rawn nem nghet hle in ka hria a ni. Chuvang chuan he kan ram chhung ngeia ID ngai lo a, Kan Mizo faten an huan thlai an enkawl theihna tur atana hma la turin sorkar hi kan ngen tel bawk a ni. Tin, phek number 32 naa Lengpui Airport cheimawi chei thatna atana nuai 1198 lai an dah hi a lawmawm a, chutih lai chuan hetiang ang pawisa tam Sorkar pawh mualphona, sorkar mualphona atana a lo thleng hu pawi ka ti a. Tender an inpek dan te, hna an thawh dan te, an hnathawh lai a chim te a pawi ka ti tak zet a. Tunah phei chuan a contractor te khu an inluling a ni tih chu vawiinni ah hian zin vei vak te hian nitin an hmu a ni. Mipuiin a awlsam zawkna tur atana sorkar hmasa atanga trolley tam tak an lo dah te chu cement bag leh cement phun nan an hmang an hmang chhe zo a. Vawiin nih chuan Congress party chuan khumi replace tur khuan nasa takin an ngen nghe nghe a nih kha. Hetiang khupa pawisa tam si induhsakna uchuak avanga sorkar mualpho leh Tha tak India ram airport kiu ber nei thei mai tur mualpho taka awm hi pawi ka ti hle a ni. Tin, point number two na a SEDP hi kan rawn sawi veng a Pu Speaker. An sawi tam tawh a, SEDP hi vawiinnia sorkar lo awm theihna chhan Mizoram mipui tena chhungkaw tinina nuai thum an dawn beisei a, vote tling an nei a, an tlinna chhan a ni. Amaherawhchu vawiinnia first installment ah mi tlem te sing hnih sang an pe a, second installment an pe dawn tih thawm kan hria a. He SEDP hi an sorkar a tlak lehna tur hmahruaitu a ni dawn tih hi a chiang em em mai a ni. Hei kan bialah chuan SEDP an han sem a, an account ah cheng 2000 sanga chu lut mauh mai. Amaherawh chu kha pawisa kha training na pek an ni lo a, engtin nge hma an lakna tur Engti zawng nge kha pawisa kha hmang se tih hi sorkar atangin hriattirna a awm lo reng reng. Kan Chief Minister berin he House ah ngei SEDP kan sem kan sem hunah chuan scheme base in kan sem dawn a ni a ti a ni. Amaherawhchu chu vawiin ni ah chuan public money Zoram mipui tena biscuit emaw thil kan lei reng reng a chhiatling khawm public money hi an thei sem mai mai a ni. Hlawhtlinna tur a pek ni loin Party induhsakna tur atana sum sem mai maiah a rawn chhuak ta a. Hei nichinah te pawh kan sawi tawh a, sangha dil tanpuina tur atana, sangha dil tanpuina ni lo, sangha dil siamna tur atana cheng 25,000 an han pe te hi chu sangha dil siamtute inhmuhsitnaah a ngaih thei a ni. Vawiinnia SEDP an han sem a, ka bial Laisoralah chuan SEDP indawng dawn an han tia. Phur takin an va kal a, vaimim bag thum an hawn nawlh mai a. Vaimim an dawn hun kha a chin hun pawh a ni tawh lo. Hmanni ah hei session te kan nei dawn a, vaimim kha an thar tha em ka tia, aa ka pu a hun tawh bawk si lo chin ar chaw ah te A then chuan an hmang a, vawk chaw te kan hmang mai mai an ti. Khatiang mai mai kha kan sorkar ina mipui pawisa an tih ching pen dan hi a ni a. Heng te hi sorkar tla turina a hrinchhuah niin a lang a ni. Tin, point number palina, Home Excise and Narcotic a Mi sangli 348 an man te, zu chungchanga an man chungchang te a rawn ziak a. Pu Speaker, vawiinni anga hetiang ang drugs tawlh ru te, drugs te, zu zuar te man hi intihtheihna, inchhuanna tur niin ka ngai lo. Kan sorkarin Total Mizoram Liquor Prohibition Act 2019 a hmang a, he a hman hnu hian Congress sorkarin a legally a zu a zawrh ai ai khan Mizoram ah hian zu hi zalen zawk daih. Veng tinah engtik lai pawn lei tur a awm a. Restaurant zawng zawngah hian hmuh tur a awm awm tih mai tur khawpin vawiin hian zu hi zalen zawk a ni. Chutih lai chuan sorkarin chhiah tam tak kan hloh lawi si a, a sam khu kan ti hausa ringawt mai a ni. Chutiang a nih lai chuan Thlalak te kan lo hmu a, Police bus ah zu a khat tlatin an awm a, thlalak nen a lang a, chung te chu a mantu leh han chhui chu han man hi a awm lo reng reng a ni. Chuvang chuan Mizoram Liquor Prohibition Act 2013 hi chu a lem mai, a hming mai a hman a ni tih hi a ti chiang em em a ni. Tin, a point number thumna Health and Family Welfare hi Covid vanga han fak vak thei turah ka ngai lo a. An pawisa hman dik lo avanga emergency taka audit ngai kha an nei a. Lungleiah phei chuan RTPCR USA siam Lunglei a thleng mai tur hi hei kum tam a vei tawh a. RTPCR chu USA siam chu lunglei chuan kan la hmu lo phawt mai chu nia, vawiinni thlengin khatiang anga thu leh hla mai mai a kan ram min kai hruai a ni. Tin, point ngana hi tawi te rawn sawi ve leh ka duh a, Pu Speaker. LPG chungchang hi LPG hi tu pawh sorkar sela insawisel emaw A infak emaw na turah hian ka ngai lo ni. Congress sorkar a ni emaw, mnf sorkar a ni emaw, LPG te hi chu company thil a ni a, company leh an distributor te inkar a ni. Sorkar hian a A that leh a thiatah chuan mawhphurhna tak tak a nei lo. Company lamah gas harsat chang te, an bottling plant ah harsat an nei chang chuan Mizoramah pawh harsatna a awm nei. Anmahni leh an distributor leh mipui inkar kha a ni a. Hengah hi chuanin sorkar indem vak te, sorkar infak vakna tur hi a awm lovin ka hria. Tin, point number eight, helaia piggery scheme a sum tam tak an hman thu te a rawn sawi a, helai Pu Speaker sawi ve ka duh chu Vawkhri a len khan ka bial lungsena tanga tan a ni a, khatih lai khan hei kan Minister thin zawm tak Pu Ke Beichhuah pawh a hmunah min rawn en sak a, Kan lawm ve em em a ni. Amaherawh chu Central atang leh State sorkarin a intumsem tanpuina a lo thlen khan anni ho kha Tanpuina pek an ni ve tlat ta lo. Khutah vawk hria lenga officer te an zuk kal a, tal an tumin sorkarin talh a phal bawk si lo. An mang ang em em a ni. A hnuah a han thi ve leh a, khang thi te kha report a ni lo a. Tunah lungsenna chhungkaw tam tak vawk avanga harsatna tawk te khu sorkar hian tanpuina pakhat mah la pe lo ni. Chutih laiin Pu Speaker mak em em chu kha tanpuina rawn kal kha Lungpui Zawl Veti Farm sorkar farm ah chuan nuai li leh singriat leh sanghnih leh zariat ngawt mai Pu Speaker sorkar department in tanpuina a dawng ni chu. Keini chu sorkar kan ni e, thingtlang ami leh vawkvulh te Vawk thi te chu chhinchhiah ve vek tho an ni. Official an chhinchhiah lo pawn kan hria. Heng atan hianin i pe zawk teh ngu tih ngaihna hre loin mnf sorkarah chuan mipui tena an chan tur, mipui mi harsa zawk tena an chan ai kha department ah khati zat sum an lut te kha hriatthiam a har kan ti a ni. Tin, Congress sorkar laia vawk thi te, bawng thi te hripui a len khan Congress sorkar kha chuan a thi a te kha tanpuina an pe vek a ni tih kha vawiin ka rawn sawi leh duh bawk a ni. Point number sawmna Pu Speaker, tah hianin hei hi amendment siam a ngai em aw ka ti a Pu Speaker. Mizoram PWD has completed 351 kilometres of formation cutting, 280.5 kilometres of flexible pavement and 202.5 kilometres of rigid pavement during 22-23 a inti a ni. Hei hi kan sorkar chhunga an ti a nih chuanin a awm ka ti. One financial year Kum 2022 leh 23 a formation cutting kilometre 351 hi chu thil theih a ni lovin ka hria a. Kilometre 280 chuang flexible pavement te, kilometre 212 rigid pavement financial year khata siam anga inziak he House record a awm tur hi chu Pu Speaker, i kaihhruaina a siam that Ni thei se ka duh khawp mai. Pu Speaker sawi tur tam tak a awm a, amaherawh chu keini party hi chuan i thu hi kan awi a, kan ti lui vak ngai lo che a, i hun i tih ah kan ti tawp ange, ka lawm e. Member zawm tak Pu Singu Lian chunga sawm e. Pu Speaker, kan Governor speech a ka luh hmain lawmthu han sawi ka duh a. Vawiinah hian he House kal tlangin hriat angin Lawngtlai District ah khian keini Laifa ten mla bial hnih Lawngtlai East leh West kan nei a. He sorkar a lo pian khan Office holder kan han nih ve te pawh kan mipui ten an beisei em em a. Marawh chu kan chang ve ta lo va, hun a lo kal zel a, eng emaw thil avangin kan Minister te ban chawlh a lo tul a, chutichuan vawiinah Deputy Speaker hmun he sorkharah office lai faten kan nei ve hi Lai ram leh Lai hnam aiawh pawhin He sorkar chungah hian lawmthu ka sawi a ni. Tichuan kal zelna turah pawh tluang takin kan ram leh kan hnam tan mi tangkai tak a nih chhoh pawh ka duhsak hle a ni. Chu chu ka lawmthu sawina ni sela. Pu Speaker, kan sawi duh hmasak bera chu hei Pathumnaah khan Mizoram Super Speciality Cancer Hospital and Research Centre tih hi sawrkar hmasa ina hma a lo lak vawinia a hlawhtlinna te agreement te MOU te sign a lo ni a. Mizoram ah Super Speciality Cancer Hospital kan nei tur hi a lawmawm ka ti a. Kei pawh hi hriat angin cancer patient ka ni a. Super Specialist Speciality Hospital kan neih chuan rethei zawk te leh harsa zawk te leh cancer tuar ten phai pan ngai lo a helaia kan keimahni khawtuala kan han inenkawl thei tura sawrkhar hmasa hma lo lak tawhna tun sawrkhar ina a han um zui a hna thawh tan thei tur an ni hi lawmawm ka ti a. Chutih rual chuan Health Department ah hian. Kha dampa bialtu mla zaum tak khan thlei bik nei lo sawrkhar a han ti a, thlei bik chu nei a ni Health Department hian. Bial thenkhatah chuan clinic centre hi khawt tinah a awm a, keini bialah khian khaw 71 kan nei a, clinic centre Pu Speaker i hun lai khan eng emaw zat min sak sak a, mahse min sak sak pawh kha vawiinah hian thawktu dah a ni lo va, Health care chungchangah hian keini hi kan dinhmun te, kan bial kan lo ri theiin kan harsa a, kan awmna a kilkhawr a, lirthei a han inkal zung zung tur pawn fur khuaah phei chuan a lo harsa em em a. Chuti chung chuan kan mamawh em em laiin a ruling bial loah kha chuanin an hmuh kan tlat ta hi kan sorkar hian a fel lo a ni. Engtin nge Mizoram hian Hriselna ah kan ṭan tla, kan hma kan sawn tlan anga kan dam tlan ang tih lam ngaihtuah lo a, ruling bial ringawt mai a kal ang hi chu a fel lo ka ti a. Helai hi hei Governor hian a rawn sawi a, lawmawm viau laiin Cancer Speciality, Super Speciality Cancer Hospital chungchangah lawmthu ka sawi rualin a ram puma kan in enkawlnaah hian he dah he kalphunga hi chu hei kum tawpah kan inthlang dawn a, sorkar thar keini pawh hi rawn sorkar leh tur chuan kan inbeisei viau a, hetiang ang hi chu kan ti dawn miah lo a, tu pawh lo sorkar se Zoram hi i thlir ang u. Vawiinah hian hei hi Zoram, Mizoram Legislative kan thupuiah khian Golden Jubilee ah khian dikna, inpumkhatna, hmasawnna a ni. Vawinia ruling chauhin a hmasawn hi chu a dik lo bial chauhin tih hi ka sawi duh a. Tin chuti rual chuan Pu Speaker apa nina kan sawi leh duh chu Education Department ah kha dampa bialtu kha a van nei bawk a, chi ti chi phui pahnih lal deuh bawk a niang. A bialah te khan sa pawp pup mai a, keini bialah khian Higher Secondary te hi a awm ve re re lo. Bungtlang South ah khuan mla ka nih tir khan Private in din ula mla ka nih chhung chuan thla tin nuai hnih ka peng chu ka ti a, nuai hnih ka pe thin a, tunah pawh hian an pang mah tawh a ni, kal thei tawh lo. Kan Education Minister Zahawm tak hnenah hian Russia atangin min tihsak ve teh u kan ti a, mahse opposition tawng hi chu a lehlamah a tlang niin ka hria a, thenkhat bialah building thar an sa pawp pawp laiin chu pawh chu kan ngaihtuah tel ngai chu Mizoram hmasawn tura kan duh nih chuan kan kai rual tir a ngai. Health ah a ni emaw, education ah a ni emaw hmasawnna kan kalpui a ngai. Helai hi vawiinah hian he Governor Ina kan Governor zahawm takin a thu rawn sawina hian Education ah pawh hma kan sawn viau a sawi laiin keini bialah chuan hmasawnna a awm lo a ni. Tin, District Council hnuaiah Elementary a awm a, Mizoram sawrkar nen tunah Dual Function a awm a, school pakhatah Middle School ah chuan District Council staff leh State Government staff an kal kawp a. Control tu tur pawh an awm lo a ni. DEO ah thenin hlawh an la a, thenkhatah District Council ah hlawh an la a. Hing te pawh khi vawi tam tak kan sawi tawh a, sawrkar hmasa pawh khan kan lo buaipui tawh. Saw lai pawh saw en chian a, Mizoram hian hma kan sawn tlan a, kan kal tlan loh chuan hmel tha tak, kawr bal tak kha, pheikhawk chhe tak bun He Zoram hi a ni ang tih a hlauhawm in ka hria a, chuvang chuan chumi kawngah pawh chuan ṭan kan lak tlan a, kan inhriat tlan a pawimawh ka ti khawp mai. Tin, Pu Speaker, hei JJM chungchang hi a rawn sawi a, hengte hi JJM hi tun he sawrkar ina a tih ni loin Central Scheme a ni a, mahrawh chu Mizoram sawrkar hian a ti chhia a ni, tawng mawi lo a ni em ka hre lo. JJM he hausa ngei pawh hian kei pawn ka sawi tawh a, JJM tui connection an peknaah hian tui pipe, GI pipe hmang loin plastic pipe an hmang a. Chu plastic pipe a chu rei lo teah thingin a delh emaw, motor in a nek deuh emaw in a tliak mai a. Vawikhat an fit tawh chuan department in an ngaihsak zui tawh lo. JJM scheme central atanga pawisa lo kal Thei ang tawpin kei pawn kan um zui ve a, a thawktute pawh kan zawt a. He scheme ah hian kan estimate aia pawisa kan hmuh tlem avangin khawi lai lai emaw hi tih hniam a ngai a, tih tlawm tih tlem a ngai a, chuman chuan a pipe ah hian kan tuar tir mai a ni tih lampang ang deuh te pawn an sawi a. A pawimawh ber a pipe in a tuar a kha a pawi ber a ni. Chuman chuan kan PHE Minister zahawm tak kan Deputy Chief Minister hnenah pawh zawhna pawh. Session hmasa ah ka zawh nghe nghe tawh kha. Vawiinah hian thingtlang khua JJM hnuaia cover in tin tui connection pek khaw 224 lai ah hian khaw tam tak chu an manga ang a ni. Chuvang chuan hei hi kan sum kan pawisa hmuhin a lo daih lo deuh a nih pawhin a reservoir lam te pawh ti teh deuh mai ila tuia kha a awm tlem deuh a, a lo nih pawn A zia tak awm tur a ngai la. Reservoir lianpui kan siam a, a tui pek chhuahna a chhiat leh si kha chuan tangkaina a awm lo. Chuvangin he JJM scheme tha em em mai a hi he kan sorkar hian tuna kalpui dan ang hian chuanin a ti hlawhtling dawn lo. A beneficiaries India sorkarin in tin tui in tur pek tur a ni tih ruahmanna a siam a kha. Helaia reservoir ah awm mah se a pipeline a kha chhiat si chuan an inah a lut dawn lo. Tin chutih rual chuan kawng lehlamah chuan lawmawmna chin lai pawh a awm a, a lawmawm kim lohna chu kha kha ni se. Kan bial ve angah te pawh thingtlang gravity a tui lak hleih theih loh mahse water pumping anga han pump chhoh te a han awm chho ve dawn a, a lawmawm khawp mai. Chutih rual chuan kan mipuiten he JJM scheme hi a taka a full fulfill a, a lo chan theihna tur atan kan sorkar hian insangmar leh hram hram sela. Pu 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 Speaker khi a minute ka hmu ve thei reng a ni aw. Welcome vet ni kawt Minute kha dil a nei e. Eh, khalai kha a pawimawh tak zet zet in ka hria a. Tin, kan sawi kan hotute pawhin an sawi teuh tawh mai a, vawiinah hian sawi Ramri chungchang te pawh kan sawi ve a chak awm viau a, ramri te pawh a nihna takah chuan kan sorkar hi min nehsawh deuh, kan tawng takin min nehsawh deuh nge ni a, sam hian min rawn ti lutuk a, inven a ngai a, border ah kawng laih a ngai, ramri ah kawng laih a ngai a, camp sak ngai ta te hi hei leh chen kum 50 Golden Jubilee kan hman tawhna ah hian kan la tawng lo a ni. Tun sorkar ah hian kan tawng ta te pawh hi a vanduai thlak hle a ni. Tichuan Pu Speaker, Kan sawi leh duh chu point pahnihna SSEDP chungchang hi a ni a. Kha kan han sawi a, sawrkar hmasa pawhin an sawrkar tirh an pe lo an han ti a, a dik a ni. Amaherawhchu chu tun sawrkar hian lo piang tur hian mipui hnena inhawrh inzuarhnaah chuan kan lo sawrkar thei a nih chuan bawngpa insi tur ang phatin inpeihsa kan ni, kan che nghal dawn tih a nih kha. Tichuan a rawn sawrkar a, 2018 election ah 2019 budget an that ta a, tah chuan crore 700 dah a ni nghal a ni NSCDP tan. Khatah khan mipui a kan inzawrhna leh mipui kan va thlemna, mipui a kan offer kha kan duh nih chuan tah khan bul kan tan thei a ni. Nachinah khan Aizawl South Thi bialtu zaum tak khan a rawn sawi chhuak a, 2019 atangin kan tan tawh a, pilot project ah chhungkaw sangkhat kan thlang a ti, a dik ang. Mahse khata pilot project inthlanna te kha vawiini thleng hian pawisa full a dalawng lawk vek an ni. An sawi tam khawp mai kan hnenah pawh hian vein a. Pilot project ah min thlang a, mahra chu pawisa hi nuai hnih bak kan la hmu lo ti te, thenkhat chuan nuai hnih sing thum hmu kan hmu tawh, a bak kan la hmu lo inti nge min pek dawn ti te pawh an awm a ni. Kha khatah khan Covid a la awm lo. Covid awm chu 2020 March thla tawp lam tang chauh a ni. 2019 budget a kha chu a full in a hman zawh theih a ni. Chuvang chuan Pu Speaker eng pawh ni se helai hi Congress in a kan sem lai khan installment in kan sem a, keini kan sawrkhar ve chuan Pathian leh mipui zar kan sawrkhar chuan installment in kan sem dawn lo kan kan thusawi ang hian eng pawh ni se Zoram hi i kai hruai ang u. Mipui hi i bum tawh lo ngu tih lai kha he Governor speech kan sawi rual hian kan sawi ni e ka lawm e. Awle.